Awle, thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuanin thil pawimawh tak mai kan en ho leh dawn a, hei Mizoram an sawi thin a, lirnghing rapthlak ber a thlen thut theihna ah kan awm a ni an ti thin a ni. Chumi chu mithiam ten thun rawn chhuah leh rup mai a ni a, India rama lirnghing rapthlak an tehna zone 5 a sang ber zone 5 aia sang zone 6 ah an thleng chho a ni a, chumi ah chuan Mizoram pawh a tel a ni. A nghing thut thei reng mai a rawn ti a ni a, hei hi kan bih chiang dawn a, kan en chiang dawn a ni a. Mizoram zawl nei tena an lo sawi lawk te pawh kha hnai ta uar uar a ni tih hi tam takin an sawi dan a ni mek bawk a, engpawh ni se kan en ang. Bureau of Indian Standards, BIS, chuan India lirnghing hluarna leh a hlauhawm zualna map thar ti chhuakin he map hian Himalaya tlang hnai vairam tam zawk a huap vek bakah Hmun tam tak chu lirnghin theihna sang ber Zone 5 aia sang Zone 6 hnuaiah a rawn dah thar bawk. Tun tuma India lirnghin nasat theih dan chhuina updated earthquake design code siam chhuak tur hian a hmaa Himalaya tlang hngai vai leh a nghawng phak chin a ngaih an lo ri ruat tawh thin chu rawn ti danglamin tun tuma an chhuina hi lirnghing awm theihna sang zual an chhutna Advanced Probabilistic Seismic Hazard Assessment atanga siam a ni a. An chhutna thar hnuaiah hian India ram za 61 zet chu lirnghing pangai leh lirnghing na tak thlen theihna hnuaiah an rawn dah leh ta a. Hei vang hian he thil chhut chhuaktu mithiamte chuan heng hmun hlauhawm zuala an ngaihchin hnuaia chengte chuan in sak, construction, chenna tur ruang am leh hmun hma duan chhuahna, infrastructure planning, leh khawpui zauhna, urban expansion, an kalpui dawn a nih pawhin fimkhur tawpa hma an lak a ngaih thu an puang nghal bawk. Hemi hnuaiah hian he rawtna siamtu mithiamte chuan lirna tak a nghin pawh a dawl zo tur leh hmun pawimawh te phei chu lir nghingna pawhin a sawi chhiat mai loh tur khawpa din a tul thu an puang bawk. He rawtna hi India rama tun hma lirna tak tak lo nghing tawh avangin ruahmanna leh a tihfiahna map mai ni lovin inkaihthawhna leh inthin harh ngei ngeina tur a ni tiin mithiamte chuan an sawi a. An chhut chhuah thar danah chuan Himalayan Arc an tih mai, Himalaya tlang hnai deuh leh a nghawng phak chin zawng zawng chu lirnghingna ber Zone 6 thlen thut theih rengna hnuaiah an dah a ni. Tun tuma Zone 6 hi a hma Zone 5 ai khan a sang tawh zawk a. Tuna an Zone 6 siam thar chhungah hian Chandigarh, Darjeeling, Guwahati, Port Blair leh Srinagar te pawh telin tunah hian India mipui 75 te chu lirnghin theihna chin a awm anga chhut an ni tawh a. Hei vang hian tun tuma BIS in an rawn chhut chhuah thar hi ngaihthah mai mai chi a nih loh thu leh lirna tak nghin reng theihna huam chin an lo siam hmasak aiin a huam zau ta hle a. An hmuh chhuah den chen hian BIS chuan a hma lir nghin theihna sang ber 5 kha 6 ah rawn hlang kaiin a huam chin pawh a zauh tak avangin mitin fimkhur a hun tak zet tih a puang a ni. Aw hei kan hmuh angin sen tak kulh mai a ni a, Mizoram phei chu zone 6 ah kan awm vang mai a ni a, han ti tak tak ta sila Aizawl khawpui chhungah hianin in ding a awm angem tih hi rilru ah hian a rawn lian ut ut mai a ni, a rapthlak dawn khawp mai a, a veng hrang hrang hi han ngaihtuah ta ila tikhan han han feel vang vang mah ila maw na takin han nghing ta se khawi veng hi nge him ang aw tia han ngaihtuah beng sika han ngaihtuah pawh hianin him tur hi a awm thei dawn in a hriat loh a ni chuvang chuan pawimawh khawp mai a kan insak danah te pawh kan theih chen chen ah kan fimkhur te pawh a ngai ve a ni ah Mizoram ah hi chuan eng ang pawn fimkhur ila. A him pawn ka ring lo tih ngawt kha a ni miah lo a, phak ang tawk a kan fimkhur a ngai, hei a bawn dawn khawp mai en Zo tur leh hmun kan pawimawh te phei en chu dawn leh lawk ang. lirnghingna pawhin a sawi chhiat mai loh tur khawp a din a tul thu an puang bawk. He rawtna hi India rama tun hma lirna tak tak lo nghing tawh avangin ruahmanna leh a tihfiahna map mai ni lovin inkaihthawhna leh inthin harh ngei ngeina tur a ni tiin mithiamte chuan an sawi a. An chhut chhuah thar danah chuan Himalayan Arc an tih mai. Himalaya tlang hnai deuh leh a nghawng phak chin zawng zawng chu lirnghingna ber Zone 6 thlen thut theih rengna hnuaiah an dah a ni. Tun tuma Zone 6 hi a hma Zone 5 ai khan a sang tawh zawk a. Tuna an Zone 6 siam thar chhungah hian Chandigarh, Darjeeling, Guwahati, Port Blair leh Srinagar te pawh telin tunah hian India mipui 75 te chu lirnghin theihna chin a awm anga chhut an ni tawh a. Hei vang hian tun tuma BIS in an rawn chhut chhuah thar hi ngaihthah mai mai chi a nih loh thu leh lirna tak nghin reng theihna huam chin an lo siam hmasak aiin a huam zau ta hle a. An hmuh chhuah den chen hian BIS chuan a hma lir nghin theihna sang ber 5 kha 6 ah rawn hlang kaiin a huam chin pawh a zauh tak avangin mitin fimkhur a hun tak zet tih a puang a ni. Aw, a nghin hun tur hi Na tuman kan hre lo a, pa chauhin a hria chuvang chuan eh huphurh awm dawn reng reng khawp mai a, han ti tak tak ta sela Mizoram hi chu chim rum rum te pawn a rinawm a ni, a thenin mumawngah te pawn lo hmu a, a thenin a hrilh lawkna te pawn lo sawi lawk tawh a ni a, an lo hmuh te an rawn au chhuah pui tawh a ni a, amaherawhchu a tak a thlen hma hi chu awih te pawh i har a ni, tunah pawh hian an han ti viau na a, ngaiah khan an nei chho leh a, amaherawhchu mi tam takin pian thar phah nan ti mai ang, hei a tha zawk a insiam that phah nan te an hman phah chur chur mek a ni a, chu chu a lawmawm viau bawk a ni. Engpawh ni se nichin a tih ang khan kan insak danah te eng eng emaw ah hian kan fimkhur erawh hi chu a hun chho viau dawn tih hi chiang reng a ni. Engpawh ni se Mizoram zawl nei maw kan tih thenkhat ten an lo hrilh lawk kan bih chho ve ang a, hei nen hian a inzul chho viau a ni. A thenin zawl nei te hrilh lawk hi a dik chho dawn a nih hi. Va han rap thlak em. A kei chu ka thla muang ta hauh lo mai. Aizawl ah hianin ka awm duh tawh miah lo mai tih te pawh khan awm ve nuk mai a ni. Engpawh ni se zawl nei ten an lo sawi lawk. Kan en chho lawk ang. Kan hnam zawl nei hrang hrang ten Zoram hun tawn tur an sawi dan tlangpui a kaih tawiin Bi chhuan a. Pakhatna, Pastor Chhawna. Pastor Chhawna hian kan rama hun thim tak lo thleng tur hi ti hian a sawi a. He hunah hian kan ram chuan hmai fel tak hmel li a nei tawh ang. Khawthlang diarkhim leh khawchhak diarkhim hnuaian kan ram a lut dawn ngei a. Chumiah chuan kan ram chu hmel fel li ah pu in a tal chhuak dawn tih ka nghak reng a ni. Zoram, i ke chu Lalpa chungah nghat tlat rawh tiin lir nghing tur ti hian a sawi bawk a. Zoram, i tuar tur lirpui a lo nghing dawn, tiin a au a. Tichuan chhum dum hi a lo hniam ruai ruai a, kan ramah chuan lir a lo nghing ta chiam mai a. Kan ram mipui mang ang chuan mahni khua kan lo pan ta mur mur mai a. Lir a lo nghing zual a, rorelna maicham pawh a chawl thuap mai a, rilṭamin kan vak nuaih nuaih mai a, tiin. Pahnihna, Pu Darphawka. Kan ram zawlnei hmasa Pu Darphawka chuan ti hian a sawi a. Nakinah chuan kan ram ah mi zawng zawng thih zawhna a lo thleng ang a, chuta thi ve lo chu an nuam em em tawh ang. Mi zawng zawng thih zawh vekna a tih hi Pathian thlan loh te zawng zawng a tihna a ni. Nova dam lai ni ang khan Pathian pawhin Nova hnenah khan tisa zawng zawng tawpna a ti a, mahse keini ngaih angin tisa zawng zawng chu an tawp miah si loh kha. A thlan ve loh te zawng zawng an tawp a, a thlan te chauh Nova te chhung chauh kha an kal tlang a nih kha. Kha tui let thim chhah mup hnuaiah khan, chuvangin thim thuah hnihna hnuaiah hian Lalpa thlan loh te zawng zawng chu an thi vek dawn a, Lalpa thlan te chauhin an pal Rap thlang. thla dawn khawp mai. Tichuan Zoram khawvar hun nuam em emin kan awm tawh dawn a ni. Zawlnei dar phawka'n mingo lo kal tur thu a lo sawi lawk kha a dik thlap tawh ang bawkin, Nakinah chuan mi zawng zawng thih zawhna a lo thleng ang a, chuta thi ve lote chu an nuam em em tawh ang a tih pawh hi a lo thleng dik leh ngei ngei dawn a ni. Pathumna, Zawlnei Saikhuma Zawlnei Saikhuma chuan ti hian a sawi ve thung a, Khawchhak atangin hnam kawlh an lo kal ang a, in ui leh ar ei theih thil zawng zawng an ei buan buan ang. Sakhaw nei lo an nih avangin engmah pawisak an nei lo vang a, in hmeichhia te an pawngsual mai mai dawn a ni. Nimahsela Lalpa innghat tlat tute chuan lo hlau suh u, an ti pawi lo vang che u. Kan ram thian faitu tur te an ni e, tiin. Palina Pu Chawngkhupa Ngawi teh u, nizan chu ka mumang niin ka hria, thenkhat chuan inlarna an ti ang. Khawchhak lam atang hian zawng hmai sen hi lei vang dapin an lo chhuk thla chiam mai a, an vir em em mai lehnghal a. Eitur reng reng hi an ei duak duak mai a. Ka kuta ei tur ka ken pawh chu min dil zel mai a, tiin. Pangana, Pastor Dar Awia, Saisih chhuahah hian indona rapthlak tak a la thleng ang a, Saisih chhuah hi thisenin a bual dawn a ni. Chhimtuipui kam Saisih chhuah hi min entir a, a kam thing zawng zawng chu a lo kawlh zo vek a, bomb te, silai te a kah vang a ni. Mi ruang leh thisen chu a lo awm put mai a, a rapthlak ka ti em em a. Sangauah jeep kawng an la lai ang. Supply centre pawh awm bawk ang. Sangau atangin sai sih chhuah chu kawngin a chhun ang a. Hakha atangin an rawn thleng ve ang. Chuti chuan hei hi hre rawh u. Sangau leh sai sih chhuahah sipai an lo awm chuan ni in chhiar la ni tam i chhiar hman lovang. Indo a ni nghal ang. Aw khalai a sawi ting te kha ni mi tam takin a an lo thlir ruk lai tak te pawh a ni a sipai an awm tawh em an la awm lo em tih hi tam takin an lo thlir maw sawnglai va en. tute an en chhan ber hi ni thin a engpawh ni se umm hmu lawk tu an tam khawp mai a hei pui miah miah dawn a ni. Aw Zoram, i Pathian tawk turin inpeih rawh, tiin a lo sawi ve bawk a ni. Parukna, Pu Vawmphunga. In vela hnamte hi ka insual tir ang a, nangni chu ka hung chhuak mai dawn cheu a ni. Chutiang chu hnam thar ka lak chhuah dan a ni si a. In aia hnam ropui zawk pawh in chhang dotu ah ka hmang mai thei e, tiin a lo sawi ve bawk a. Pasarihna, Sonniara. Mizoram Independent hmuh hun tur chu ram pathum, India, Burma, East Pakistan, Bangladesh, ah Mizo inzawmkhawmin zalenna an sual hunah a ni ang. Pakhatna, tanpuitu leh flag tunpuitu sorkar chu lukhum hring arsi sen bel a ni ang. Pahnihna, ram pathum, India, Burma leh Bangladesh te lamlianin a pawh vek ang a, indopui a lo thleng ang. Pathumna, ringtu ni si, piangthar lote chu Pathianin a thliar dawn a. Thil rapthlak tak a la thleng dawn a ni. Taksa leh thlarau mi tam tak chungah a thleng ang. Piangthar lo chu Lalpan a hum lovang. Hei hi Zofate chunga thleng tur a ni. Palina, Zofate zingah hotu leh hruaitu ni tur chuan mi piangthar an ni tur a ni. Mi piangthar lo chuan ram leh hnam a hruai thei lovang. Pangana, He thuchhuah hi Zohnahthlak zinga puang turin Lalpan min tir avangin ka puang a ni. Mi tam tak ringtu, rawngbawltu, mahse piangthar lo te thi tur chu mi hmuh tir a. Ka lung a chhia a, ka tap zawih zawih a. Chutah, En leh rawh, a ti a. Ka han en a. A makin a ropui em avangin van lam enin ka tap ta a. Ram tina awm Zofate kan inkhawm hun tur chu hun danglam tak a ni dawn. Mi tam tak lawmna, mi tam tak tan lungchhiatna a lo thleng dawn a ni, tiin a lo sawi ve bawk a ni. Pariatna, Ke Thansiama hmun tha. Nakinah chuan China ral an lo lian ang a, lui luanna mumal nei lo ang hian an lo thawk ang. Mizoram chu an han thlir ang a, China ho chuan Mizote chu an ngaihtuahawm lo, Communist an ni e, zirtir an ngai lo, an ti ang. Mahse anni Communist zirtirna leh keini zirtirna a inang si lo a, Communist ang deuhin min ngai dawn a ni. China hian rei lo te min awp ang a, min kalsan leh ang. China sorkar hi Mizoram Independent kawng rawn hawngtu tur an ni. In fate leh in tute hi Zoram thar chen turte an ni ang. Mizoram hi kawng tha hlirin a la inpawh vek ang. Troy tlanga khawnvar tui an laih chhuah hunah chuan Digboi khu a kang ang a, tah chuan hman sen rual loh a hawng ang, a lo ti ve bawk. Pakuana Thanchhuma hmun tha sawi dan chuan khawdur thuah hnihna chu chhim lam atangin a lo let ang a, kawngpui dung a vai vut ang a, Aizawl khawpui a vai vut vek ang. Zoram Laili ah rial tla a sin deuh ang. Kum khelhkawn, chhingchhip leh hualtu inrina ah hian lung alh thei an la lai chhuak ang. Thim chhah zual chu thim tak a ni ang. Ni hnih emaw ni thum emaw a ni ang a chhah zual lai tak tak chu. Lalpa ringtu tak tak te chuan hlau reng reng suh u, in him vek ang. A thim zualpui chhung chu ramhnuaiah te kan tlan lut ang a. Changel bul leh kamrah te, hnah nem te kan ring ang. Mahse, lungawi takin, tui ti takin kan ei ang a, kan thatpui ang. Ramhnuaiah thingbul pakhat pawh bel ila, Lalpa mite chu kan him ang a, Lalpa mi ni lo chu an thi tho tho ang, tiin. Tun hnaia hmu thar te sawi dan lo ngaithla chhunzawm ve leh ila. James Lalramliana. James-a sawi dan chuan kan ramah thim thuah hnihna a lo thlen hmain thlarau lamah harhna nasa tak a thleng ang a. Chumi zawhah chuan thim thuah hnihna a lo thleng ang. Pakhat chu indona avanga tawrhna hun thim a ni ang a. Pahnihna chu lirnghing vanga tawrhna hun thim te a ni. Hei hi thim thuah hnihna Lalpan min hmuh tir chu a ni tiin a sawi. James-a chuan indona a sipaite chu a tu lam lam pawhin min dim lo em em mai dawn a. Mizoram mipuiin kan tuar nasa hle dawn a ni a ti. Jerusalem hual a nih laia insaseng a that ang bawk a, a theih ang anga insaseng a that a rinawm tih lamin a sawi bawk. Pakhat leh chu lir nghing hi nia, Pathian hremna vang pawh ni vek bik lovin, kan ram lei hnuai hausakna nasa tak phum ruk te chu hai chhuah a nih theih nan kan ram lei lung a sawi danglam vak dawn a. He lir nghing hi a na hle dawn a, tawrhna nasa tak a thleng dawn a ni. Hremna emaw tawrhna ringawt aiin ram lei hnuai hausakna te hai chhuahna a awm theih nan a ni ber, tiin a sawi. Remsiami, Zoremsanga fanu, Luangmual West Presbyterian Kohhran a lawi, kum 15 mi lek Chaltlang chhuakin September 2014 ah Crusade a neih zawh hlim atanga Pathianin Thlarau Thianghlima a hriattirna a dawn dan leh a thil hmuh thim thuahhnih leh Zoram thar chungchanga ama aw ngeia a sawi a ni. Amah hi Class 11 Science zirlai Doctor nih tum ruh tak a ni a. Hetia thlarau lama inlarna a hmuh atang hi chuan a class thei ta rih loin thlaraua harh thar tur te hringin nau hrin nau vei lamah a buai hle a. Hetianga nau a veia a hrinnaah hian Kohhran upa ten inngaihtlawmna an lo tawiawm that chuan harhna thlengin harh tharna nasa tak a thleng zui deuh zel thin a ni. Nula Remsiami hian thim thuahhnih a lo thlen hma lawk hian Zoramah thlaraua harhna nasa tak a lo thleng dawn tih a sawi a. A dawtah chuan hun thim rapthlak tak mai, indona, Lalpan a ruat mite kan ram chhan chhuak turte an rawn che ang a, sipaite nasa takin an inkap ang a, a hreawmin manganna a thleng nasa hle dawn a ni. He indona hian Zoram pumah thisen a luan nasa hle ang. Chumi zawh hnu lawkah chuan thil rapthlak ber mai chu lir nghing nasa lutuk avangin in lian pui pui te hi an pil zut zut mai a, leimin ang mai hian in te leh mihring te hi an pil zung zung mai a, mipui mang ang au leh tap thawm chu nasa tak a ni tiin a sawi. Ruang te hi a lo let pheng phung mai a, taksa bung hrang hrang tla darh niaih nuaih te hi an let rem rum mai a. Han inbuaipui tur chuang awm tawh lovin mipuite chuan nasa takin kan ramah thil rapthlak lutuk kan lo tuar a, tiin rapthlak ti tak hmelpuiin a sawi bawk a ni. Heng indona leh lirnghing zawhah hian Zoram chu khawvela ram nuam ber mai, Kristian tha takte chenna ram Zoram thar a lo ni ta a, ram hausa em em leh changkang tak a lo ni ta a ni. Khawvel mi ropui leh ram changkang tak tak a mite hian Zoram hi an rawn tlawh zut zut mai a. Tihdamna, Lalpa tihdamna Zoramah a thleng nasa a. Khawvel indamna zawngin Zoram hi an pan ruih ruih mai a ni. Heng zawng hi a lar zual kan rawn tarlan theih leh a tlangpui kaihtawi te an ni a. Aw, pawh ni se a rapthlak Dawn khawp mai a, umm khata dam chhuak te kha an vah neih tur zia te chiang viau a ni. Engpawh ni se mithiam tena Mizoram pawh lirnghing rapthlak thlen theihna zone 5 atangin zone 6 an rawn dah a ni a, khatiang te han hriat a tuna an hrilh lawkna hrang hrang te han hriat phei hi chuan mi tam tak ten maw hlau leh thla barin an awm chho a, amaherawhchu chuan Lalpa ringtute erawh chuanin ka va han nghakhlel em an ti sup sup a, an phur chho viau bawk a ni. Umm e, kan duh emaw duh lo emaw kan tawng dawn tho tho tih a chiang reng a chuvang chuanin engtin nge lo dawn sawn i tum maw tunah khan tuna i dinhmun atang khan tuna kan hriat te i ngaihthlak hnu khan engtianga awm chho nge i la tum zel tih laia kha pawimawh ta a nih kha ka comment na lamah khan lo sawi ve la hei mi tam tak phei chuanin nichina ka sawi tawh ang khan an pian thar phah sup sup mai a. A zawn siksa kan awm tawh phei chuan a rapthlak dawn em mai kei chu ka in siam tha dawn a ni. Hetiang reng chuanin ka thlamuang zo dawn lo a ni, chuvang chu ka in siam tha dawn tia au chhuak tam tak an awm mek bawk a ni. Engpawh ni sela pui chho mup mup dawn khawp mai a, in hmuh dan maw nangmahni a thawh dan a kha in lo sawi ve dawn nia. Kei chu ka ring tak tak lo e. Ti zing aih te lem maw nge ni a, a tiang a nih chuan ka insiam tha vat dawn, nakinah ka tan a ni dawn a ni ti zingah khan mi tlem te zingah khan i lo tel ve reng tih ah kha comment na lamah khan i rawn sawi ve leh dawn nia.